Pakai buaia thla kum sanga zakua sawmkua pasarih kum kha a ni a, ka pa hian min boral san hma avangin ka nu hovin ka u leh naute nen kan khawsa a, kan unau hi mipa hlir pathum kan ni a, ka nu hian nu leh pa nih a fawm thung a, a hah thei hle awm e. Kan inah hian mi hrang hrang inleng, incheng hi kan nei ve nual thin a, kan khawharna leh kan harsatna tam tak pawh an nih avang hian chhawkin kan awm tam hle a ni. Tleirawl chhuak hlat chauh ka la ni a, ka u hi lehkha zirin hmun dangah a awm bawk si. Kan tih leh thawh theih loh tam tak te chu kan inchengte hian min pui fo thin a ni. Zan khat chu dan pangngai angin kan incheng te pawh an rawn chuang kai leh sap sap tawh a, an zingah chuan Pakaia pawh a hun ngai te ah a lo thleng ve leh bawk a. Chik tak chuan kha mi zan khan lo bel chiang ila lungngaihna eng emaw tak a nei a nih tih pawh hi kan hre ngeiin ka ring a ni. Kan inleng te chuan eng eng emaw sawiin an nui leh dar dar thin a, thil chi hrang hrangah an pakai lawr a, an rilrua thu rawn lang ang ang te chu an thawh khawm tlang ni ber hian a hriat a. Pakaia pawh chuan titi siam siam pahin a meizial chu a tan deuh sek a, thu mak pui pui zan danga a sawi ngai lem loh te chu a sawi chhuak zauh zauh a. Ka nu hnenah pawh chuan, A thi hmasa sa puan a intuam a aw, te a ti a. Ka nu erawh chuan chawtak khukin a khukpui lem lo a, a chhang liam satliah ve mai a ni. Kan ngaihtuah let hnu hian kha mizana a tawngkam bungrua te, a chezia ah te khan a thihna tur a lo ziak fel vek tawh awm mang e kan ti thin a ni. Pakaia chanchin kan hriat leh hmasak ber chu a thi tih a ni ta mai a, a mak kan ti hle a ni. Khatia kan in atanga an ṭin darh hnu khan an in bula thingkungah chuan a inawkhlum zui ta mai niin a lang a. Kan bulah leh a thiante bulah lah engmah thuhnunung han hnutchhiah lah a nei si lo. Pakaia hi nupui nei lovin val senior ang reng takin a chhungte bulah a khawsa ve naw naw thin. Chuti taka pakai rilru lo ti hreawm em em tu, a nunna pawh zah zo lova lak tir hial tu chu eng thil nge tih chu tun thleng hian hriat chhuah a ni ta chuang lo a ni. Kan incheng teh erawh chuan ngaihdan pakhat chu an nei a, mahse an sawi chhuak ngai hauh lo thung a ni. Pakaia chuan uitu leh thlah liamtu pawh thahnem fe a nei ve a, ka nu pawh chuan puan a tuam an lo intiam tawh ang chuan a tuam ve nghe nghe a. Pakaia vui liam a neih hnuah chuan kan incheng te ho chu an lo lut khawm leh nak nak a. Nizana an haw hnu lama thil mak tak tak leh thawm danglam tak tak an hriat thu te chu an sawi hlawm a. An zinga mi Parama chuan ka mu thla fel chiah tihah hian min rawn ko tu awm tlat hian ka hria a, chu pawh Ukaia aw hi ni tlatin ka hria. Mahse a reh zui leh mai bakah kan nu pawh chuan a hriat ve lem lo vang chuan ka beng chhe ri mai maiah ka ngai a. Tichuan engah vak ngai zui lem lo chuan ka muhil zui ve leh mai bawk a. Min ko thawm avang bawk chuan ka harh leh hlawl mai a, chu aw bawk chuan fih em em mai hian min rawn ko leh ta a. Ukaia aw ngei nia ka hriat avang chuan tun ang hunah te eng nge ni ta ngai, ka rawn tho dawn e, ka ti lung lung a, ka thawmah chuan kan nu pawh chu a rawn harh ve nghe nghe a ni. Kawngkhar chu ka va hawng a, Ukaia hmuh mai tum khan engmah ka hmu ta hauh lo a, a mak pawh ka ti hle a. Khatia uang uang lo khan rawn lut thuai mai teh, ka mut a chhuak tawh a nia, ka ti lar lar a. Mahse a reh vung vung mai a, kan piah kawia street light eng thlarah chuan eng emaw phe zeuh hi va hmuh ni chuan ka inhria. Ka nghah deuh hnu pawha a rawn lan mai tak loh ah chuan ka luhsan leh ta a, ka thil tawn chu mak ka ti tulh tulh mai a, kan nu lah chuan i bengchhe ri mai mai aniang mi tihsak tlat mai a, a ti a. A mak hle mai kei pawh chutiang deuh chiah chu ka tawng ve alawm tiin Paruala chuan ti hian a thil tawn chu a sawi ve ta a. Khatia heta tanga kan ṭin hnuah khan inah eng eng emaw siamin ka la meng er mai a, ka mut dawn chuan inthiar turin kawmthlang lamah ka chhuk thla a, thla a en deuh ruai avangin eng hranpa ka keng lem lo va, ka lighter chu ka hmet ṭek chhek chhek ringawt a. Zan chu a reh vung vung tawh a, ral leh lama sava hram loh loh pawh chu a fiah viau tawh a. Chutia ngawi renga ka inthiar lai chuan pawn lam kawngkhar kar atanga ka va hmuh theih maiah chuan eng emaw phe vuai ni awm tak hi ka va hmu a, chumi rual chuan boruak pawh chu lum deuh pup hian ka hria. Thawm erawh engmah a awm lo a, engah lem ka ngai lo. Mahse Ukaia aw chiah mai hian min rawn ko ta phut mai a, ka phu zawk hial a ni. Mahse ka ngaichang zui deuh a, a reh leh tak mai si ah chuan ngaihthat lohna em em pawh nei lovin in lamah chuan ka chho leh ta a. Kawngkhar ka kan tur chiah hi fiah thawp deuh sat bawk si hian vawi hnih ngawt mi rawn ko leh a, ka hawi let vat a, engmah ka hmu bawk si lo va, a mak ka ti hle mai, hlauhna erawh ka nei hran lem lo. Mahse mut hmunah ka ngaihtuah mai mai a, zan lama kan inkawm ho va a titi danglam tak tak te kha ka hre chhuak a, ani hi tawhsual te hi a tawk ta mai em ni ang tih te chu ka ngaihtuah nauh nauh a, ka lo muhil zui ve ta mai a ni awm e. A mak kan ti hlawm hle mai a, mahse tu lem mah kan hrilh hran lo. Khawhar in banah chuan kan inleng ngai te ho chu an lo chuang lut leh tak tak a, an thil hriat mak tak tak chu an sawi leh hlawm a, a thiante pahnihin a awri an hriat zanah chiah chuan amah ni awm tak hmu te pawh an lo awm a ni. Pakaia thihna chungchangah chuan sawi a awm sep sep a, engemaw zawng tak chuan a thih danin a zir vak bawk si lo va, mi ṭih ruk a ni ta a ni. Kan inlengte an haw hnu chuan keini pawh chu kan mu zui ve ta mai bawk a, dik taka sawi chuan ka nu pawh chuan a hlau ru ve deuh hian ka hria a, ka ngaihbel mai mai nge phei chu ka hre lo. Zanah chuan ka muhil thei ta reng reng lo mai a, ka let ka let a. Kan inlengte thusawi te chu ka ngaihtuah rauh rauh a, chutih lai tak chuan kan inkawngkhar kalhna chu a tla ri rak mai a, ka kalh nghet lo aniang tiin va kalh that mai chu ka tum hman a, mahse hlauhna chu a lo thleng thut niin ka hria, ka hlau ta tlat mai a, ka ṭim ruh er er a, mut hmunah chuan ka thaw dep dep ngam chauh a ni ta. Chutah le, tu emaw chu an rawn lut ngei niin a hriat, chhuat lai chu a rap chik tiar tiar a, choka chhungah chuan a vei kual vel ni berin a hriat a, ka hlau lutuk chu ka khua sik ta hian ka hria, au chhuah vak te chu duh mah ila, ka ngam thlawt tawh lo a ni. Ka nu chuan min rawn ko lauh lauh a, chutia thawm a awm takah chuan choka lam thawm pawh chu a reh ta hmak mai a. Ka nu ka va chhan chuan, Nang, nangmah a ni lo em ni choka lama awm kha? a rawn ti a. Chu veleh choka lamah chuan thawm chu a inṭan leh ta a. Chhuat laiah chuan a tlan hian a tlan kual ta tul tul mai niin kan hria a, ka nu nen chuan kan ṭawng zui ngam tawh lo. Kan bungbel te chu an tla ri rum rum mai a, chu mai a ni lo, kan dawhkan leh thutthleng te chu a sik sawi kual vel nge ni, a ri rum rum reng mai a, a thawm chu na tak a ni. Rei fe mai chutiang thawm kan hriat hnuah chuan a reh ve leh mai a, khua pawh a var zui nghal a ni. Ka nu nen chuan chhin khat pawh kan chhing leh tawh miah lo. Zingah chuan kan choka vel chu eng ang takin sawi sa kual vel ang maw kan tih ruk neuh neuh laiin engmah han dik lo hmuh tur a awm miah lo a, kawngkhar pawh chhung lamah lo inkalh tha thlap a ni. Mak leh em em mai bawk chu khati khawpa thawm bengchheng leh ri rum rum mai zan riah leh nghal si kha kan thenawmte pawhin an hre miah lo a, ka nau muttui lai pawh kha a harh ve miah chuang lo a ni. A mak kan tiin zana kan nufa thum chauha mut chu kan hlau ru deuh tlat tawh mai a, ka putea chuan min riahpui zui ta a. Mahse hei bak hi chu thawm kan hre zui leh lem tawh chuang lo a ni.